number pakhat ka sawi hi a ni miah lo. Number pakhat chu ok 0.5 plus 0.5 chu pakhat a nia, chu 0.5 a ka then chuan pahnih a nih tawh chu le. Number khat kan tih pawh hianin ama pakhat nihna kha a sawi a tarlang zo lo ni hriat tur. A chhan chu amah hi a simple a, a unique ka tihna chhan chu enge kan tih chuanin amah hian awm lohna pawh nei lo avang khanin hmun zawng zawng leilung khawvel van zawng zawng kha amah hian a luah khat mai avang khanin amah hi hren theih pawh a ni lo a ni tih kha a ni. Ok. Chuvang chuan engtin nge awm a, khawiah maw awm a kan tih chuanin awmna hmun than pah pawh a nei chuang lo a, awm lohna pawh a nei chuang lo a ni kan ti leh zel a. A opposite zawng zawng a in a in letling zawng zawng pawh amah hian a awm vek a ni. A chhia pawh amah amahin a siam chhuah ania, a chhan nei a, ama tan a chhe lo a, keini tan a chhe mai thei a. Nimahsengin concept opposite concept kan ti dan nge thil a inang lo ho pawh hi amah atang ania, ama tan engtin nge ka hrilhfiah ang ti hian ka rawn hrilhfiah deuh ang a, sawi buai nuai hi ka duh lo a, amah simple a ni tih pawh i hriatthiam har deuh a nia, simple tih awmzia chu tunah hianin a component kan ti dawn nge amah kha eng enga eng eng zawm khawm nge tih chuan engmah zawm khawm a ni lo amah hi amah a ni mai a ni tih kha a ni mai a ni ok a sawifiah dan pawh awm lo a ni khawi ti lai emaw awm vek awm lohna hmun a nei lo ok ani chuan han kawk teh tih chuanin kawh tur pawh awm chuang lo. Ani chuan engtin nge ka hriatthiam ang tih chuan Pathian, Lalpa Pathian i hriatthiam tum chuan i hrethiam zo lo ang. Chu chu hre bawk lo. Nimahse, a khawi atangin nge kan hriat ang kan tih chuan mahna kan sawi ang kha zawl nei tih atangin. Chu chu a ni. Sentence pahnih chauh a nia, nimahse angin philosophical mind deuh nei lo chuanin a digest har dawn khawp mai. Chu chu a ni. Lehkhabu te reuh te ania nimahse engin a thu hi a hausa a ni tih kha hriat tur. Amah chu pakhat ania pawh hren thei a ni lo ni. Tunah hianin chem chu pakhat ania nimahse a vawnna leh a chem khu la hren thei a ni. Pressure cooker te pawh a chhin leh a bel khu la hren thei a ni. A rubber leh a enge a lid saw a gas chhuahna saw okay. A ve pawh chuan a saw khatiang te pawh la khawrh chhuah zel thei a ni tih awmzia chu component hrang hrang part hrang hrang inzawm khawm kha simple a ni lo. Amah kha part khat a ni mai, a part khat pawh kha sawi theih pawh a ni. Simple a ni mai. Amah ang kha a awm lo a ni. Tihianin chapter hnihna ah kan lut ang a. Anih chuanin Lalpa Pathian chu tlemte kan han sawi ah khanin a tuai thei ang ber khanin kan hriat thiam piah lam a ni tih kha hre phawt phawt ila min. A chhan chu kan mit pawina kan hmuh phak lo space kan tih te khawvel planet engzat nge arsi engzat nge pawh kan chhiar seng lo a, amah khan a siam vek a nia, chuvang chuanin ama thil siam a len zia leh a ropui zia te hi kan han ngaihtuah chuan kan thluak hi kan lu chhunga kan thluak hi gram engzat nge hemi hian engtin nge ok Ama thil siam zau tak chu kan hriat thiam ang. A thil siam te pawh vaia kan hriat kan la hriat sem lo chuanin a siamtu pa chu kan la hre chiang har bawk ang chu maw? Kan la kan han hre thiam tur chu har deuh a ni maw? Thil ni thei lo ang chu a ni chu. Chuvang chuan hemi atanga hriat tur chu engtiangin hrin mai langin mihring ho hi Pathian thil siam kan ni tih kha hriat a, ama hnuaia inphah hniam kha tha zawk. Eng tiangin hrim mah ila nge? Khawvel thil siam zawng zawng hi a vai hian hre zo vek mah ila nge a siam pa kha kan tluk dawn lo reng reng a ni tih ka hria. Chuvang chuanin el lo mai rawh, i hriat thiam piahna lam a ni, in surrender mai rawh, a duh a duh zawng hnuaiah chuanin intuk lut zawk rawh, i tan a sawt zawk ang, a tha zawk ang tih. Okay. Anih chuan chhunzawm leh langin chapter nih bung hnihna ah hianin engvangin nge Lalpa Pathianin khawvel leilung khawvel a siam? Lei leh van a siam kan tih chuanin eh that a chhuah duh avangin lehetif a ni Hebrai tawngah chuan kedei lehetif that a chhuah duh avangin tih a ni. Thiamzia chu amah hi tha famkim a nia A famkimna kha keini kha mi rawn pek chhawng duh avangin. Khami famkimna kha thawk thawh chhuah ngei ni sengin tih kha duh zawng a nia. Engtia thawh tur nge kan tih chuanin khami famkimna kha keini hianin kan thluak kan siam tha ang a, tih awmzia chu kan thluak ah hianin ama duh zawng zirna turin kan hmang ang a, kan thluak kan finna hi. Tichuanin ama duh zawng kha kan hriat hunah ama duh zawng angin kan nun tum ang, chu chu mi dawt a ni. Kan character kha kan cultivate ang, kan siam ang, kan kan nungchang kha behavior ni lovin kan nungchang kha kan trait, kan character kha kan insiam that tum dawn a ni. Chu chu ni. Sentence tawi deuh a nia, thumal tawi deuh a nia ni mahse hausa lutuk khawvel pumpui zawng zawng a siam chhan leh mihringin kan hnathawhna tur, kan thawh tur zawng zawng leh eng duty nge kan kan mawhphurhna eng nge kan thawh tur tih hi hemi sentence atanga a vai hianin a fumkhawm vek a ni. Okay. Chu chu ni. Ti hian ka rawn sawi leh ang a. Amah hi tha famkim a nia. Tichuanin amah chawa that famkim kha a duh tawk lovin ti mai ang. Ama thatna kha pek chhawng leh a duh a. Khami lo dawng chhawm tur khan lo dawng chhawng thei turah khan thatna kha mihring kha ka siam ang a ti ni. Chumi mihring ka siam chuanin ok ka famkimna hi an hlawh chhuak tur an thawk chhuak tur a ni to earn tunah pawisa hlawhna turin hna kan thawh ang hian an hlawh chhuak tur a nia chu chu khamina turah khanin leilung khawvel ka siam anga an hnathawhna turin Tichuanin he leilung khawvelah hian hna an thawh dan tur chu a chhia leh a tha ka siam sak ang a, a hria a chhia kha an hnawl tur a nia, a tha kha an thlang tur a ni. Kawng tha an zawh chuanin ka thu awi a ni tiin ka la ang a, keimah nen kan inzawm ang a tichuanin ka kan connection kha that hunah a current kha perfection kha an nia khan a luang lut thei dawn a ni. Tunah electric pawh a socket a awm a, a plug a awm a, kan zu thun hunah ok kan phone te pawh a rawn in charge mai. Hetiang deuhah khanin a duh zawng kan awm a, duh thlan theihna kha a tha lam kan thlan chuanin amah nen khan kan in connect ang a, kan in zawm ang a, kan in pawt zawm ang a, tichuan kan in zawm hunah ama thatna kha kan in zawmna atang khanin kan kan hai lut dawn a ni, kan la lut dawn a ni. Chu chu eng nge kan tum ber tur chu kan tih chuanin duhthlan theihna kan neih hi ama lam a zu beh tum ṭal tur, ama thu awi a, amah nena pawm khata awm tum tur a ni. Chu chu Devekut Bashem an ti. Clinging to him, cleaving to him, okay? Cling emaw, cleave emaw, C-L-E-A-V-E pawh in hmang thei ang a, chu chu Hebrai tawngah Devekut Bashem a ni. Devekut Bashem kan tih chuan Devek chu glue, gum ang a nia, lehkha ramin i hnawih a, i char chuan an bet mai a ni. Pathian a beh tur ka tih kha ka tih fo thin hi hei a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian thua famkim kan duh chuanin a famkimna hai chhuah leh lawh hlawh chhuahna turah chuanin Torah kan zir anga, kan ngaihdan hi kan siam tha anga, kan thinlung ngaihtuah a kal a kal hmang a kalphung hi chumi Pathian duh zawng Torah nen inmelh chuan kan nun hunah kan nungchang kha kan siam tha dawn. Chu chu ani chuanin mihring hi i en leh ang le. Mihring a that famkimna dawng chhawng thei turah khan mihring a siam a, tichuan ama duh danah khanin mihring kha khanin duhthlang thei seng kan ti a, enge a chhan kan tih chuanin kan thawh chhuah rah kha kan seng tur a ni. Tiamzia chu a chhia kan tih chuanin thil chhia kan tih chuanin kan tawrh phah ang a, thil tha kan tih chuanin kan van neih phah ang. Master of your deed. Tumah dang i puh thei lo ang. Nangmah khanin i duh i thlang ang a, nangmah khanin a rah kha i seng tur a ni. Chu chu mihring kan dam chhan a ni. Chu chu duhthlan theihna kan tih hi a ni ber a ni. Pawimawh lutuk hei. Midang kan puh thei dawn lo. Pathianin kan chung thu theuh, kan chung theuhah hianin ro a rawn rel ang a, kan van neih duh chuanin, kan ti fuh duh a nih chuanin a duh zawng a program maker kha, a program siamtu kha eng nge min rawn siam chhan kha hriat a, a duh anga kan awm, a duh anga kan awm chuan a van nei pa kan ni mai. Chu chu ni Pathian thu awi a rawn pawimawhna chu. Chu chu nia, ani chuan duh thlan theihna hrilhfiahna turah chuanin eng nge kan nihna hi kan tih chuanin Pathianin engtin nge min rawn siam? Lei atangin kan taksa a siam a, a siam dah khanin amah atang khanin nunna thlarau mi rawn pe a, nunna thu, nunna thaw mi rawn thawk luh thung a. Genesis kha kan en chuan mihring siamna kha. Chu chu enge awmzia? Thlarau chu Pathian atang a nih avang khan kan nunna thlarau kha. Thlarau hianin chung lam thu, van thu, Pathian thu a ngaina ang a. Kan taksa hi lei atang siam a nih avang hianin lei hi khawvel thil siam zawng zawng hi thil pali atang siam a nia talana ok lei, tui, thli leh mei a nia. Khatiang elements, four elements kan tih ah kha ah khanin a rit ber chu lei hi a nia. Mihring hi lei atang siam a nih avang khan kan chung hi a rit a ni. Zing kan tho peih lo, hnathawh tur pawh harsa kan ti, chuti khati tih kha. Chuvang chuanin lei atang siam kan nia thachhiatna te leh khawvel lam chakna te hi kan nei ta a, lei chu khawvel a nia. Amaherawh chu kan taksa chhungah khan thlarau kan neih avang khan Pathian nihna kan neih avang khanin kan thlarau khanin Pathian thu lama nun hman kha Pathian duh zawnga nun tum kha nun chakna kha a nei. Khami kha inmilh lo lutuk pakhatin hnuai lamah mi rawn pawt thla duh a, kan tisa nihna hianin kan thlarau nihna hian kan khawvel nun kha Pathian thu lamah a rawn a pawt chho duh a, kha kha an inbuan ta a ni. An inbuan ta a ni, tu zawk nge chak zawk? Khami kha tu thu nge ka awi ang? Hei hi ka nihna ve ve a ni. Khawvel chakna lam kha ok ka kalpui dawn nge? A ni lo chuan Pathian thu lam kha harsa deuh mahse ka kalpui dawn nge tih kha keima duhthlan dan a chhir a ni. Khami ah khanin ka thinlung ngaihtuahna in hei hi ka taksa nawm chenna tur chu ok hnuaiah chuan ka in surrender ang ok ka chak zawng a nia ka duh tlat ka ei ang phal lo mahse a pawi lo Pathian in phal lo mahse a pawi lo Bible in phal lo mahse a pawi lo ka ei mai ang kan tih chuan kan tla thla ta a Amaherawh chu kan chak em em a kha kan han sim hram hram a tih chuan Pathian duh zawng a ni lo a vawksa te pawh ei suh tih chuan ka ei lo hram hram teh teh ang kan tih chuanin kan nghei thei chuanin chu chung lamah khan kan thlarau khanin mi rawn pawt chho zo ta a ni. Hemi chung leh hnuaia inpawt ve ve hi hei hi ni kan buaina ber chu. Kan dam chhan pawh a nia, hei hi ni kan inhriatna tur chu. Chu chu keini Pathian ina taksa leh thlarau a tia a rawn zawmna chhan ber a chu chu chu. Chutiang bawkin mihring chu hnathawk tura thlarau hnathawk ka ti mai anga duhthlanna engtin nge a duh chu a thlan ang, khawi zawk nge a thlan ang tih kha mi rawn fiah duh a, Pathianin mi rawn en thla duh a. Chuvang chuan khami na turah khanin hnathawk tura siam, thlarau hnathawk tura siam kan nih avang khanin chumi kan thawhna tur hmun chu he leilung khawvel kan tih, the present world, Aw lam ha ze an ti a ni. Hei hi a ni. Chu chu eng sawina nge kan tih chuanin hnathawh rimna hmun a ni. Hemi heti lai khawvel, hemi khawvelah hianin Satan thlemna thlemna kan ti dawn nge hi mi rawn ti buai thei tur kan duhthlannaah a chhe lam leh khawvel thil, khawvel zalenna, khawvel nawm chenna a mi rawn thlem thlu tur hi a tam em em a ni he leilung khawvel ah hian. Chu chu kan dam chhan ber a ni. Khawvel thlemna tawng turin. Hei kan hriat thiam chuanin he ti laia kan dam chhan hi he leilung khawvelah hian vanram a la ni lo a, harsatna tawng tur leh buaina tawng turah khanin kan inringhlawk tur a ni. Chu chu a ni tur pawh a ni reng a ni. Chumi kan thawh rimna khawvel chu ok hun bitiam nei a, tunah hian thlalawh kan nei a, thla khat a rawn tlin hunah kan thlalawh kha kan hmu dawn, kan dawng dawn, kan dawng dawn ta a ni. Khatiang deuhah khanin kan dam lai ni khua a he leilung khawvela hna kan thawh kha. A hun bitiam a rawn thlen hunah Lalpa Pathianin kan thawh man seng turin leh kan thawh chhuah rah ei turin khawvel dang a siam leh a, chu chu eng nge kan tih chuan Olam Haba a ni. Olam Haba kan tih hi a nia. Khami Olam Haba kan thlen hmaah khanin hemiah hian kan awm a, hemi Olam Haze leilung khawvelah a thi hmasa te pawh kan lo awm ang a, chu chu heti laiah hian kan innghak khawm ang a, Gan Eden a ni ang em? Paradise a ni ang em? Hremhmun, meidil a ni ang em tih kha hemiah hian blank a dah ni nakinah kan sawi dawn a. Nimahsengin kan hriat buai nuai lohna turah khanin Lalpa Pathian hianin mihringte mihringte rinawmna hi ama chunga rinawmna hi mi rawn en thla duh a, chuvang chuanin mi rawn en thlakna theihna turah khanin kan infiamna turin duhthlan theihna mi rawn pek a kha kan hman thiam leh thiam lo mi rawn en thlakna turin he leilung khawvel hi a siam a, chu chu he leilung khawvel tuna lei khawvel kan tih damlai khawvel kan tih hi a nia, he mi hi damlai khawvela kan nun chhungah hianin ok thlemna kha maximum challenge kan ti dawn nge ok Satana thlemna kha kil tinah khanin kan thih hma loh khanin thlemtu kan nei dawn a ni tih ka hriat tur a ni. Tichuanin a tawk tawh e a rawn tih hunah kan thawh rim rah eina turah khanin khawvel lo thleng tur kan tih Olam Haba, the world to come, kan ti mai ang a, khami ah khanin ok hei hun bitiam nei a nia, Olam Haba chuanin chatuan nunna a ni tawh, chatuan lawmna leh hlimna a ni tawh dawn. Chu chu a tha ang a ngai la, a nih chuan mihring chungchang. Mihring kan tih hunah hianin hei ka rawn hrilhfiah hmasa zawk ang. Mihring kan tih hunah he tilai hianin tisa avang hianin hnuai lamah mi rawn bawh thla tur a nia. Mihring hian thlarau kan nei a, neshama. Pathian nunna thaw atang a nia. Pathian nunna thaw. Tihian ka rawn sawi ang a, Neshama ka tih chuan thaw a nia, Neshama ka tih chuan chatuan thlarau kan tih hi a ni. Neshama. Heblai tawng hrethiam hrethiam tan. Tihian zia chu Neshama ka tih chuan thaw hi nia tia ka tia ka thaw hi nia. Lalpa Pathianin mihring lei atang lei a siam zawh khan nunna nunna kha a rawn thaw lut a kan tia kha Kan thlarau ai Pathian nunna, Pathianin nunna thaw mi rawn thawk luh a kha ni. Chu chu amah kan anna pawh a ni reng a, amah kan nihna kha a ni. A pawimawh ber chu chumi thu chu kan hriat chiang chuanin enge kan zir chhuah kan tih chuanin hetilai soul ka tih hunah hian neshama ka sawina nia. Hriat tur chu sap tawngah hianin Hebrai tawngin thlarau kan tih hi kan duh ang hianin a let zo lo a ni tih ka hriat tur a nia. Ni e, soul ah pawh hianin spirit a awm ang a, soul a awm ang a, a inang chiah lo a. Nimahse Hebrai tawngah hianin tuna kan intitihna hianin neshama hi ka hmang a ni. Neshama sawiin a ni. Thiam zia chu kan thlarau hi level level neia siam a nia, level ngaiin then a nia, nimahse a lar berah chuan level thum chauh kan sawi ang a, a hnuai lam ho zawng hi ok nefesh ruak neshama tiin an then a chutiang chu thlarau pathum a ni lo a kan thlarau hi pakhat a nia nimahsengin eh a a level a kha ti mai ang an dinhmun a kha pathum a hren theih a ni tunah lu ka nei a taksa ka nei a ke ka nei ta a ni kha keimah kha pathum ka ni lo a pakhat ka ni. Nimahse, ka ke lam, a hnuai lam, ka taksa hnuai lam leh a lai lung, ok, ka awm, ka pum leh ka lu lam kha tiin pathuma ka hren chuanin khatiang deuhah khanin a hnuai lam kha nefesh in kan la ang a, tichuanin a lai laklawh kha ruach kan tih kha aniang a, tichuanin a chung ber kha neshama in kan hren dawn. Khami neshama kha ni kan sawi tur dawn a ni. Kan neshama hianin, kan thlarau hianin A tih tur, a thawh tur pahnih a awm a, pawimawh deuh mai. Pakhat chu, kan thlarau kan nei avang hianin, nunna thlarau kan nei avang hian kan nung reng a ni. Amah hi nunna mi rawn pe tu a ni, kan dam chhan, kan dam phahna hi a ni. Okay. Kan dam avang khanin khami chauh kha ni lo khanin thil ngaihtuah theihna kan nei phah. Okay. Ka la thih lo avang hianin thil ka la ngaihtuah thei a ni, ka thluak hmang hianin. Chu chu pakhat. Khami chauh kha ni lo a kan thlarau hian a thawh tur a chu mihring kha Pathian thu kan awi a kan thlarau thu kha kan awi a kan taksa nawm chenna lamah khanin kan tluk kan tluk lo a tisa nawm chenna lamah kan lamah khan kan tluk lo a Pathian thu kha kan kalpui a nih chuanin kan thlarau hianin taksa a dawm chho a ni. Chu chu a ni. Chu chu i lui an tia, elevation. Tunah mithi thlarau dawm chhohna turin Torah kan zir ta le, i lui neshama kan tih ang khanin kan thlarau thu hi kan awi hunah, Pathian thu kan awi hunah hianin kan taksa hi kan thlarau thuah khan kan sawi zawi ta a ni. Tichuan kan taksa pawh kha kan siam tha a ni. Chu chu zikku kha goof an ti ni, rectification of the body. Chuvang chuan Pathian thu kan zir hunah hianin kan thlarau kha kan hmang tangkai a, khami avang khanin kan taksa hian, Pathian thu kan zir hunah kan taksa hian a hre em em a ni, a hah em em mai ni. Nimahseng Torah i zirnaah khan taksa pawh a hah thei lo tawh khawp tura i taksa kha in adjust tawh chuan I thlarau khanin i taksa kha hneh tan tawh tih nia, i taksa pawh kha i tisa nihna pawh kha a rau tan tawh tih a ni. Chu chu ni rectification of the body kan tih chu. Pakhat lamah chuan i khawvel nunphung atang khanin i i nunna kha thlarau lam kha i lal tir zawk avang khanin thlarau lam thil thu ah chuan thlarau thu ah chuanin i i taksa kha dawm chhovin a awm ta a ni. I tisa Nihna kha i taksa kha tisa nihna atang khanin thlarau lamah i dawm chho ta a ni, i chawi chho ta a ni, chu chu elevate elevate kan tih a ni. Okay, i lui kan tih a ni. Chuvang chuan tuna kan zir pawh hi Seiye leh i lui Nishmato, Nishmatam Shel, Moreinu, Berabenu, Harav, Eliyahu, Bakshin, Bakshi Doron, Rishon LeZion, Zchuto, Yagen Aleinu, Vegam, Le'ilui Nishmato Shel Acheinu Avishai Ben Avraham, Shetihye Nishmatam Tzrora Betzror HaChaim Min Kol Metei Yisrael. Kan thlarau kha van atanga Lalpa Pathian chu van a awm a, van atang ti mai ang a rawn chhuk a nih avang khanin kan taksa chhunga thun a nih tawh chuanin kan duh ang khan kan kir leh thei tawh lo. A chhan chu he tilaia thawk tura Rawn piang kan nih avang khan kan duh hun hun hian kan thi thei tawh lo. Kan taksa khan a phuar bet tlat, a phuar nghet tlat mai a ni. A phuar bet tlat mai a ni. Okay? Kan thlarau ang. A tlan bo thei tawh lo. Kan thi hun a thlen hma lo. Chu chu ni a kal dan chu maw? Chuti chu chu a ni a. Tichuanin hemi hun bi a rawn tawp hunah Kan thlarau kha chung lamah thlawk chho ang a, vanramah, paradise-ah, kan taksa pawh kha a rawn inṭanna khan a kir leh ang, leiah a kir leh ang. Mi pakhat pa chu a thi ruang chu hal ta in a ngin leh. Hal mah la ngin a mei vang kha lei a ni tho tho. Tuna ka sawiah chuanin kan taksa chhungah hian kan thlarau kha lung in a tang ang a nia. A hun a rawn tawp hunah kan thiang a, tichuanin Pathian hun hun bitiang a rawn thlen hunah kaihthawhin kan awm leh ang a, Tikhiat Hametim, Resurrection. Tichuanin kaihthawha kan awm leh hunah chuanin hemi period hi a ni tawh a, lawman dawnna khawvela luh thei tur kha a ni tawh a. Lawman luhna khawvelah khanin hemi leilung khawvel kan tih a hi hnathawhna khawvel a nih avang khan kan hnathawhna tur condition hlir kha a ni a, nawmsakna tak tak hi a awm dawn lo. Nimahsengin kan thih zawhah kan thawh rim rah kan ei dawn hunah, hemi khawvela kan luh dawn hunah hianin ti mai ang, lawman kan dawn tak tak dawn hunah hianin chatuan lawman tur a nih avang khanin Kan leilung khawvel pawh kha lawman khatiang lawman dawnna tur a nih avang khanin tuna kan khawvel, kan leilung khawvel nen hian a inang tawh kher lo mai thei. A chhan chu thawhrimna khawvel a nih dawn tawh lo avang hian hemi khawvela kan luhna turah hianin kan thih zawh hnua kaihthawh kha kan tul a ni. Khami hma khan khawvel te pawh lo chhe mahna siam thar turin. Okay. Hemah chuan khawvel a chhia ang tih te pawh kha engtiang a chhia nge tih kha ok la sawi tur chu a awm deuh tho ang a. Keini na ka nuclear bomb a puak darh rum rum a, cinema ah te movie ah te kan en ang hian a kher lo mai thei ang a, chu chu tunah hian kan topic leh a ni hrih lo. Chumi ah chuanin khami chatuan lawman kan dawn hmaah khanin heti lai hianin a thi hmasa thi hnuhnung kha kan awm dawn a, a thi hmasa ho kha kan thawh tur kan theih ang tawk kan thawh zawh khanin kan hun bi a ral hunah hemi hun bi mi thi thaw leh zawhna hun bi ah hian kan la lut si lo kha mi zawng zawng kan innghak khawm anga hmun thangah chu chu paradise kan tih kan Eden kan tih kan Kan Eden kan tih ah khanin kan innghak khawm ang a, mi zawng zawng kan thi a, mithi zawng zawng kaithawh kan nih hma lo tumah kha advance in aw lam haba tumah kan lut dawn lo tih ka hria. Tunah hianin mihring mawhphurhna kan zir ang. Thiam zia chu mihring hi eng nge kan nih i hre chiang ang le. Kan mihringna hi eng nge kan tih chuanin taksa nei kan nih avang hianin a lo thei lo a, ei leh in te kan mamawh a, kan ei a ngai a, kan in a ngai a, silh leh fen te kan mamawh a, a lo thei loin engtiangin thlarau mi ka ni duh ti mai leng van angel kan nih loh avang khanin a lo thei lo a hnathawh te rawn ngai dawn a, ei zawng te rawn ngai dawn a ni. Chu pawh chu hriat duh. Engtiangin Pathian thuah inpumpek duh mai dangin ei zawng te ka lo ngai a ni. Chu chu ka mihringna, mihring ka nihna nia vang khanin khawi ti laiah pawh ka tlan bo thei lo ang. Ten pakhatah chuan engtiangin Pathian mi nih duhin vanangel angin awm tum mah ilangin tisa khawvela taksa neia siam ka nia vangin ka taksa nihna kha ka hai thei lo. Ten pakhatah chuan ka khawvel, ka leilung khawvel, ka khawvel ah hian ka ka khawvel kha Lawman dawnna khawvel a la nih loh vang khanin hnathawh rimna khawvel leh mi rawn do dal tur kawng dika ka rawn kal dawn hunah ka kal ka ka kal dawn hunah Pathian hnena ka rinawmna a nghet leh nghet loh enthlak a ka awmna turah khanin mi rawn tibuai tur ho kha rawn awm dawn a, a khawvel reng rengah pawh kha kha pawh kha a awm a ni tih ka hriat tur. Khami ah khanin ka chhungte pawh ni theng a, ka hriante pawh ni theng a, hrian tha lo tak tak te pawh keimah kha fel deuhin awm duh mai langin mi rawn hruai buai tur, ok, number four mi rawn hreh tur emaw, zu mi rawn nula mi rawn rinpui tur emaw tih kha mi rawn tibuai thei tur tawk kha a awm leh a chih tih awmzia chu Lalpa Pathian duh angin ka ka awm duh kan tih ah pawh a lo nep loh zia chu ei zawn te lo ngai ang a, tin pakhat lamah chuanin kan duh loh ang ang hianin kan kim velah khanin thil kha kan duh loh ang ang pawh khan a rawn awm thei a ni. Chu chu ni kan nihna hi hriat a ngaihna chu. Chu Adama pawh kha Gan Eden ah khan Eden huanah khan a awmna kha a tih tur kha la awm tho tho a ni. Fantasy kan ti dawn nge thil a ni lo lutuk hi sapa Kan in thlamuan tum a nih chuan a ni lo, Pathianin a thil siam a nihna dik tak hi hriat chian a ngai a ni. Chuti lo chuanin keini leh mahni leh mahni inbum mai mai kan ni ang e. Hemi point ah hian ka sawi a chu, kan dinhmun hi taksa nei kan nih avang hian eizawn te lo tul a, chu pawh chu Pathian thu tho a ni. Tin, pakhatah chuanin ka inchhung chauh kha ni lo khanin Ka kim vel a, chhak leh thlang a ka chhe thlang thlang leh chhak te, ka hrenawm te, ka pianna ram te a nih loh chuanin timain ka ram te kha khami khanin engtin nge maw nia khanin direct in emaw indirect in emaw hashpa a mi rawn influence ngei ngei dawn ni tih pawh ka hria. Chuvang chuanin Kan nunphung hi Pathian thu lamah ka kal duh tih ah hian a ral mai lo a. Ok, thlemna kan tawn tur hi a turu a ni. Chu chu ni chu Ramkhal hemi lehkhabu pa tawngkamah chuanin Mesira Jerusalemah chuan i hnung i hmaah i vei i dingah ok thlemna khan an rawn an rawn bawl tum dawn cheu a ni, an rawn attack dawn cheu a ni. I thih hma loh Chu chu Lalpa Pathian a awm loh vang leh mi rawn tanpui zawh lo vang a ni lo a, Lalpa Pathian khanin mi rawn hria a duh vang, mi rawn en thlak a ni. Hei maximum challenge kha a rawn pe dawn che ni. Hemi he lei dam lai ni khawvelah hian. A khawvel chauh ni loin i taksa nihna, tisa i nihna pawh kha khap kha i hneh a ngai a ni. Engtin nge ei ei? Engtin nge i in? Pathian duh zawngin i ei em? Pathian duh zawngin i in em? Tih kha la ni te te dawn ni. Ok. I hnathawhna ah pawh, i eizawnna ah pawh thu dikin nge ei rukin nge tih kha rawn ni zel dawn ni. Anih chuan ka taksa nihna chu engtin nge ka hneh thei ang? Pathian thu lamah ka inher duh si a. Tih chuanin a pawimawh ber chu Torah lamah i finna ti sang rawh, ti pung rawh. Chu chu ni Torah zir a pawimawh em em na chu. Hre chiang rawh, nunpui rawh. Hriat mai mai ni lo, hre tak zet rawh. Tichuanin i hriatna chaw kha duh tawk suh. Zawm rawh. Chu chu ni. Khatiang a iawm theih chuanin Torah finna i duai lo a, i nep lo a, i hre hneh sawh bawk si. Kha kha i nunpui phei phei chuanin nangmah chauh kha indawm chho ni lovin i leilung khawvel zawng zawng pawh kha i chawi chho, i dawm chho a ni mai. A chhan chu eng nge kan tih chuanin he ti laiah hianin kan thlarau kha kan taksain a phuar beh avang khanin kan thlarau khanin kha ka kan chawi chho zawh chuanin kan taksa pawh kha phuar beta a awm avang khan kan taksa pawh kha a chho a ni mai. Kan pawt chho a ni mai. Chutiang bawkah chuan heti laiah hianin kan leilung khawvel atang pawh khan kan tlan bo thei lo ang khan kan thlarau kha kan a level kan dawm san thei chuan kan tisa nihna pawh thlarau thil ah khan dawm chawi chho in a awm a, kan pawt chho ang a ti hian. Tichuan kan leilung khawvel pawh kha kan chenna kan kan inthen theih lohna a nih avangin kan leilung khawvel zawng zawng kha kan chawi chho a ni mai. Chu chu nia thuruk chu. Inzawm vek kan nih avang khanin chen ang deuh a nia. Chen, hri ang deuh. Hei hi tunah hian hei hi ka pawh chho chuan anni pahnih pawh hi a inzawm vek a nih avang khan an rawn chho ve mai dawn a ni. Chu chu ni Lalpa Pathian finna khanin engati nge kan taksa atang hian kan duh hunah kan thlarau hi tlan bo thei tura a siam lo. Engati nge leilung khawvel ah hianin leilung khawvel ang hianin kan nun a, leilung khawvel kan pianna khawvel atang hian tlan bo thei tur dinhmun a mi rawn siam lo kan tih chuan kan thlarau kha Pathian kan anpuina kha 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 kan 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 tih chak ber chuanin kan taksa pawh kan leilung khawvel pawh kan khaw pumpui pawh kha kan dawm chhovin kan siam tha ni mai. He tilaia harsatna kan tih zawng zawng kha Lalpa Pathianin lawmman maximum a a tam thei ang ber a mi rawn pekna turah khanin nangmah chauh i insiam tha emaw i tih laiah khanin i taksa zawng zawng pawh i leilung khawvel zawng zawng pawh kha i chawi chho vek a ni. Khami lawmman kha ni kan dawn tur chu. Pathian thu awi leh awi lo ho, Pathian thu zawm leh zawm lo ho dinhmun chu Lawman sem hunah a rawn a lo va han inthlau dawn tak em? Chuvang chuanin a lo thei lo a eizawn ngai. Leilung khawvela nung kan em a, khawvel hian engtin nge maw ni chuan mi rawn control ang? Vanram nun ang hian kan awm thei lo vang. Mihring kan la ni leilung khawvelah. Ani chuan engtin nge kan intodelh ang kan tih chuanin a chahbi a thuruk min rawn kawh hmuh leh a, kan Pu Rabbi Moshe Chaim Luzzatto hian Ramkhal hian a chahbi chu enge kan tih chuanin Ishtapkut Bemu'at a ni. Ei tur, in tur leh sil leh fen tur i neih chuanin hausak luat hi zawng suh. I chan tawk ah khan lungawi in pe thiam lengin hun bi in siam langin Pathian thua in pe rawh. Khawvel duhamna a i kal chuanin i neih tam poh leh i duhamna a lian tial tial anga ka duh tawk chin piah lam ka nei tawh i ti zen zen dawn lo. Ei leh in, in leh lo i neih chuanin lung awi angin hunbi insiam rawh. I hunbi neih chhun atang chuanin Pathian thu zir langin i thlarau i chawi chhoh thei chuanin i in leh lo te pawh a vaiin i khawvel zawng zawng pawh i chawi thei. Pathian thu awm lo a khawvel ei leh in chauh a i buai a i duh tawk chuanin nangmah leh nangmah pawh in chawi chho zo lo ang a, i inchhung pawh i chawi chho zo lo ang a, i khawvel pawh i chawi chho zo lo ang. Ransa anga nung mai mai i ni ang. Chu chu nia thuruk chu. Chuvang chuanin i perfect duh chuanin khawvel damlai ni khuaah Pathian duh anga leilung te pawh chawi chho, chawi chho, dawm chho thei tura i awm duh chuanin a chahbi chu Istakut be mu'at a ni. Ramnia chu i neih, i chan tawka lungawi khawvel thil ah hian inpel angin i nunna tham tur a awm chuanin a dang zawng zawng i hun bi neih zawng zawng kha Pathian thu zawn nan hmang rawh. Chu chu i tih theih vaih chuanin i khawvel nun zawng zawng pawh kha Torah i nei avang khanin i thlarau lam kha a chak zawk a nih avang khanin i ei, i in, i hnathawh, i nunphung zawng zawng pawh kha kha pawh kha Pathian duhzawng thlarau hnathawh a ni vek a ni. Chu chu Rabbi te tawngah, Kabbalist te tawngah Kiddush HaChomer an ti a ni. Sanctification of the material life a ni. Chu chu transformation of from okay of transforming okay light from darkness. Darkness ka ti e ti lai ah electric awm lo a, nisa awm lo a, thimna kha ni lo. Thlarau thil awm lo, Pathian thu awm lo a i nun kha a thim a ni, thlarau mitah chuanin. Chuvang chuanin i nunna kha Pathian thu i nunna ah khanin Pathian thu i pawh luh chuanin Pathian thu chu eng a ni. Proverbs in a sawi ang khanin a khawn bar chu mitzvah nia a Torah chu eng a ni. Chuvang chuan Pathian thu i nuna i nunna ah khanin i nun phungah i zep luh tel chuanin i khawvel thimna kha i Pathian thu nun khanin thimna atang khan eng a rawn chhuah dawn ta a ni. Nimahse chu chu thawk leh khatah a awm thei dawn lo. Step by step a ni. Slow and steady wins the race. Thawk leh khatah hianin ka fel tawh tih theih a ni lo. Muang changin dam chhung dam chhunga dam chhung hnathawh a ni hei. Thih hma loh thil tam deuh kan sawi fiah a ni hei hetilai pawh hian kan tan lang a ni. Inkhawm pawh ka ngaihven lo ang a, Torah pawh ka ngaihven lo ang a, class te pawh ka ngaihven lo ang. I thi chuang lo ang hre lo. A chhan chu Pathianin mi en fiah thlak a, en thlak a kan awm chhung tur kha kan pian hma khan kum heti thleng hi dam turin zu piang thla teh tih mi rawn na, mi rawn tia mi rawn tir thlak a ni vang khan Pathian pawh bet miah lo mai ka thi chuang lo ang. Nimahse ka thih zawh hian eng nge ka ken luh ang? Zak deuhin ka kir leh dawn. Tawng thei se lo ang. A chhan chu he ti lai an sawi zawng zawng nia program zawng zawng ka awm hlei nen. Ka ei a, ka in a, hna ka thawk a eng nge a dang eng nge keimah tang min beisei a nia lo. Zawng pawhin a ei a, a in a, note pawh a nei a, vawk pawhin ok, ui pawhin eng nge inthlau lo. Chu i chhuan, i rawn chhuan lam dawn a maw? Chumi na turah chuan eng atan nge ka nunna thaw chatuan thlarau ka rawn pek a che? I va han hmang tangkai lo tak e. Bawng pa khan rawn siam ilang chuan i hlawk zawk tur ni teh. Tu nge hria bawng ah pawh i rawn piang nawn leh mai mahna. Tho, hetilai hian zawhna pakhat a awmin ka hria a. Amida hian Mikhaia Metim mithi kaitho, kaithotu tih a dah a ni a. Mithi te kaitho an nih tawh, an ni tawh hri nge future sawina. Thil zawng zawngah hian macro leh micro an ti a, macro leh micro a awm a. Kan mut apiang hianin a thi ang tluk a ngaih a nia. Zing tina kan thawh chuan thi thawh lehna ang a ni. Thi thawh lehna nung a ni. A nih loh chu chumi aia tlem te thi thawh lehna chu i thi sual a, clinical death, okay, i rawn thang harh leh a, chu pawh chu thi thawh lehna chi khat a ni. Zan tina mut atanga rawn thang harh kha ni ai khan a turu deuh zawk. Nimahse tuna thi thawh lehna kan tih chu thih tak zeta kan thi a, thlan mual chungah kan invui hliam, kan inphum ang a, tichuan kan taksa te pawh a tawih vek tawh ang a, chuti chuti khati khati kha mi zawh khanin a hun bik em a awm hunah kan thawh leh kha sawina a future thawh lehna kha ni kan sawi. Nimahse nitena thawh lehna pawh kha mi kha team pawh kha present tense a ni a nia lawm, a ni ziah lawm, kan tho ziah lawm. Nimahse tuna kan inti ti na hianin nakina mi zawng zawng lawmman a pek dawn hunah thawh lehna hei hei hemi a kan luh dawn hunah khanin kha kha sawi na ni. Thlarau hnathawh kha a taka rawn chan theihna turin practical a kan hman tangkai theihna turah khanin Pathianin thu a rawn pe ta a ni. Chu chu commandment, thupek a ni. Pathian thupek kan tih hi ni. Hebrai tawngah chuan mitzvot. Deuteronomy bawngli chang 24 ah hianin Pathian hianin a thupek zawm turin amah ṭih turin mi rawn fuih a ni. Tichuanin kan damna turin. He tilai hian ka belh chah a, Pathian thupek kha kan zawm chuanin kan tlin lohna leh kan famkim loh, kan kan tlin lohna kha kan thai bo thei. Tih awmzia chu mihring inkarah pawh hianin i fapa chuan i thu kha awi chuanin midang ai khan i khawngaih hluah hluah dan in inzawmna kha nangni inkar kha a inhnaih em em dawn a ni. Thu sawi hnem pawh ngai lo ang thil a mamawh te i hriat chuanin a sawi rau lo chuan a sawi hma pawh i pek tum ang i sawi chuanin i hnial i hnial zen zen lo ang in inzawmna kha tha a ni. Thu Awi na tang hianin inzawmna hi kan siam tha. Pathian thupek kan zawm peih dana zirah hianin Pathian thu nen hian kan inzawmna hi kan siam tha a ni. Mitzvah kan tih hi connection a ni. Pathian thupek ka zawm peih lo a, ka inkhawm peih lo a, bracha ka sawi peih lo a, tefillin ka zem peih lo a nih chuan engtiangin mi fel em em angin kan lo ka lo inngaih laiah pawh Pathian nen ka inzawmna reng reng kha lo awm lo. Amah zawkah hian a fa ka nia mai mi rawn hmangaih mi rawn khawngaih avangin khawngaihna zarah khan nunna leh ka ei tur kha mi rawn pe mai mai tih thu chauh a nia. Nimahse ama hlimna turah khan engmah ka tihsak lo a ni. Chutiang dinhmuna ka dam lai ni khua ka khawh ral chuanin lawmman ka dawtna tur thu leh ka beisei vak tur kha rawn awm dawn lo a ni ka ti a. Chu chu nia kal dan chu. Pathian thupek i zawm duh chuanin a hmanrua pahnih a awm leh ang a. Pathian thupek hi Nachina Lalpa Pathian famkimna kha nangma phu tawka i lak luh theihna tura a kawng a ni, a connection kha a ni. Pathian thupek i zawmna turah hianin a engine power ka ti dawn nge, a horse power ka ti dawn nge, a tha petu kha pahnih a awm leh a ni. Chu che nge kan tih chuan Pathian hmangaih leh a ṭihna hi a ni. Pathian hmangaihna i neih lo a, i ṭih lo chuan Lalpa Pathian hnenah khanin Lalpa Pathian i zu hnaihna tur thu a awm lo a ni. Mi i hmangaih lo a, i zah lo chu an thusawi pawh thu lak pawhin i neihsak lo ang a, an thu pawh i awi dawn lo ang a, tichuanin in inhnaih bawk dawn lo. Hrian hra pawh in ni dawn lo. Chuvang chuanin hriat tura chu Lalpa Pathian kan hmangaih a nih dawn chuanin ka ngaina a, ka hnaih dawn, ka pan dawn kan tih chuan ama hmangaih a, ama hming ṭih kha, amah ṭih kha a ni. Lalpa Pathianin Bible ah hianin Bible pumpuiin ka dan thupek te inzawm lo chuan hetiang hetiang hian hetiang hetiang hian malsawmna inchungah thleng lo a chuti chuti tih pawh kha Ka ngaihven lo a, engmah pawh inkhawm peih pawh inkhawm peih lo, tawng pawh tawngtai peih lo chuan engtin nge Pathian ka ṭih kan tih theih ang? Biakinn a inkhawm, office ah eiruk tur awm chuan ei ru leh mai. Lalpa Pathian hmun zawng zawngah a awm a, Lalpa Pathianin mi rawn hmu a ni tih kan hriat chuan kan ṭih chuan enga ti nge mihringin mi rawn hmuh loh chuan eiruk te kan chih. Biakinn a pastor te hma ka piang thar tih kha ni hlei nem Pathian ṭihna chu. Pathian ṭihna dik taka chu Room ah pindan ah nangmah chauh a i awm lai ah pawh khanin a duh lo zawng ti ngam lo khawp in tuman rawn hmu lo mahse in a duh lo zawng Lalpa Pathian duh lo zawng ka ti ngam lo ka hlau ka ṭih i tih hun ah chauh a lawm. Lalpa Pathian ka hmangaih e tih chuanin ani chuan a hmang i hmangaih tak zet a nih chuanin Mi rawn hmangaihna mi rawn tarlanna turah chuan i tarlanna tura ka thupek te hi zawm rawh a ti a, Shema Israel kha in chhiar anga, Shema Israel Hashem Elokeinu Hashem Echad Lalpa Pathian pakhat chu pakhat a ni an ti tawh rawh. Baruch Shem Kevod Ve'ahavta et Hashem bechol levavecha vehaya im shemua tishmeu tih a nih kha. E Lalpa Pathian chu in hmangaih tura in thinlung dawng dawng ni mahse engtin nge in hriat thei ang? A Deuteronomy bung sawm pakhat lamah khan engtin nge sawi Vehaya im shemua tishmeu al mitzvotai a ti a ni. In hmangaih tak tak leh bung rukna la in hmangaih tak tak leh hmangaih tak tak rawhna kha ka hriat a ka rawn fiahna chu chu ka thusawm ka thupek thusawm leh ka thupek te hi in zawm chuan ti a ni. Zawm bawk si lo inkhawm peih bawk lo tawngtai phawi bawk si lo tefilin pawh zawm peih lo ok. Bracha pawh sawi peih lo chuan Pathian ka hmangaih e kan ti a kan inthlamuang em em kan inthlamuan e nuam deuhin kan han nung ve a. Office a kal apianga ei ru mi bum ching leh ngan Pathian ka ṭih e mahni leh mahni hi kan inbum ah hian ni deuh ber mai a ni. Hrangharh miah lo he hemi thuah hian hrangharh miah lo hian mi hi Tam tak hi hrangharh miah lo an kan thi mai dawn a ni. Nimahsengin, kan thih zawh hian kan chung thu rel a rawn nih hunah hianin ehe a turu dawn ni aw kan zahthlak dawn a zahna tur kan ti mai thil zahthlak tak tak kan tawrh hi kan tawrh tur hi kan rawn ngaihtuah chuanin mi rawn hmangaih an hmangaih teh reng mai, mi rawn ṭih an ṭih teh reng mai. Kan dam lai ni khua kan nun zawng zawng hi mi rawn sawng a drama movie angin mi rawn entir ang a. Pathian thu nen reng reng kan nun kan hman loh zia te kha a va han zahthlak dawn tak em. Chuvang chuan tawngkam a sawi theih avang hianin mahni leh mahni kha kan inbum tur a ni. Pathian i awi em? Ring em? Ring teh reng. Kha kha i sawi theih chuan emaw? Pathian duh zawngin engtin nge i nun i hman? Kha kha nia chhanna zawk a chu. Dawthei deuh chuan an duh duh an sawi thei lo. Chuvang chuan thlarau lamah i sei lian duh a nih chuanin chawi len i nih duh chuanin Pathian i hmangaihna leh i ṭihna a zirin thlarau lamah i hrang lian ang, i sei lian ang. Pathian ṭihna leh hmangaih nei lo a, a nei emaw tia i inhriat kha nangmah leh nangmah i nunphung kha en rawh, i inkhawm ṭhin em? Pathian hnenah lawmthu i hrilh ṭhin em? I mamawh hun chauhah, i beidawn chauh a ni lo maw i ṭawngṭai? Thi tur dinhmun a i awm hunah, thih tur i hlauh hunah. I khawsak thei hunah Pathian i hai ni lo maw? Kha kha midang en tur a ni lo, mahni leh mahni kha infiah tur a ni. Mahni leh mahni hi kan lo inbum palh ang e. Pathian hmangaihtu angin kan inngai a, Pathian ṭih angin kan inngai a, ringtu fate kan ni kan tih laiah khanin dawt sawi pawh hreh lo, eiruk pawh hreh lo. Khatiang kha kan sualna leh kan tlinlohna kha hre chhuak miah lo a, Pathian mi em em ang a thlamuang deuh a awm chu. Surprise hlirin kan khat dawn a ni, Pathianin kan chung thu, kan chung thu a rel thung. Chuvang chuan hemi thil pahnih hi Pathian ṭihna leh hmangaihna hi i neih loh chuanin thlarau lamah pawh i hrang lian thei lo ang, i vitamin a ni hei. Pathian i ṭih leh i hmangaihna hi engin nge a lan ang tih chuan engtin nge mitzvah i zawm? Nangmah tana i van neihna turin i zawm ngei a nih loh chuan Pathianin a thu a pek avangin keimah tan ni loin ama tan a duh zawng, ama hlimna turin ka zawm ngei tih pawh kha la awm dawn ni. A inkhawm leh a tawngtai leh Pathian mitzvah zawmah pawh khanin level in level tiin kan la inthen leh dawn a ni. Chu chu ni. Tichuanin hma ka sawn leh hret anga i fel duh chuanin Pathian duh zawngin awm rawh. Chu chu i famkimna tur a ni. Mitzvah i zawm chuanin Pathian nen in inhnaih ang. Chumi mitzvah i zawm theihna turin leh mitzvah chu i hriatthiam theihna turin Torah, Divine Instruction, Pathian thupek kha zir rawh, chhiar rawh, hriatthiam tum rawh. I thil chhiarah khanin i thianghlimna nen a inmil chuanin ti mai ang. I chhiarah khan newspaper angin chhiar suh. Thianghlim tumna leh thianghlim takin Pathian thu thianghlim chu zir rawh. Tichuanin i zir hunah hian i tum ber tura chu eng nge kan tih chuanin Pathian duhzawng ka zawm theihna turin tih thinlung ngaihtuahna kha neiin zir rawh. Enge ka tan sawt tur ni loin Pathian thil siam ka ni a, ama duhzawngin ka awm duh enge ni ang le a duhzawng chu tiin Torah kha ka zir tur a ni. Torah hi hmang tangkaiin Lalpa Pathian lei leh van a siam a ni. Torah duhzawnga kan awm chuan a nihna takah chuan awm. Pathian hianin Adam leh Evi hnenah khan in ei tawh avang, in ei ni ni a in thi ang tih warning a lo pek avang khan an lo ei tawh avang khan mihring zawng zawng hi thi tur lisah kan awm mai mai tih thu a nia. Pathian hian a ni tur ang takah hianin mi fel ho hian Torah anga nung ho hi a lawm an hi ti mai ang, an Torah zir dan a zir an zirna atanga leh mitzvah an tihna a Tang khanin an Torah zir leh an mitzvah an Pathian dan thupek an zawmna te kha khami power kha full in an duh ang tawk a phawrh chhuak thei turin siam ta sengin ka an thlarau kha rawn chak lutuk anga an tisa bawrhbangna leh an tisa an khawvel taksa thimna zawng zawng pawh kha 100% in an chhun eng thei dawn a ni. Tih awmzia chu Tihian ka rawn sawi ang. Amaherawh chu Lalpa Pathian hianin chu pawh chu a phal chuang lo tih pawh hriat tur. A chhan chu nangmahin i duty i zo a, khawvel zawng zawng i siam that chuanin nangmah hnua Pathianin a enthlak duh ah te kha, a fiah duh te kha, khatiang kha thawh tur kha awm tawh lo khan nangmah khan an thawh tur zawng zawng in thawh ral vek chuan aw lam haba ah luh hun te kha i rawn pawt hnai ang a. Midangte tan khan lawmman an dawnna tur kha chance kha i pe dawn lo a ni. Kha kha a duh lo vang khan Lalpa Pathian hianin a mi fel tak tak te pawh hi an Torah zirna atang leh mitzvah an tihna atanga a power zawng zawng kha he leilung khawvelah hian hmang tangkai thei lovin leh an an thawhchhuah rah kha kha mi power a light tak tak kha a eng tak tak leh malsawmna tak tak kha full in a ni tur angin He leilung khawvelah hian a chhuah sak lo a ni tih chu a chhuah tir lo a ni, a release lo a ni. Aw lam haba lamah a khawl sak daih a ni. Thiamzia chu mihring power leh Torah power hi a ni tur anga a chak zia chu leilung khawvel zawng zawng a siam thatna tur. Chu chu ni Rabbi Shimon Bar Yochai pawhin a lo sawi chu Pathianin phalna mi rawn pe seng chuanin keimah chauh pawh hian ka harsatna tawlh leh ka Torah hriatna hianin Israel te sualna zawng zawng ka sil fai vek thei ang. Pathianin phalna pe lo. Kei chauh pawhin ka zawh lo pawhin ka fapa nen kan sil fai vek thei ang. Nimahseng chu chu Lalpa Pathian uikawm vang a ni lo a. Midang te pawhin keini ang rual te pawhin kan thawh chhuah rah kan ei tur a awm theihna turah khanin chance mi rawn pek hreuh duh avang khanin a chadik ti thei lutuk ho pawh kha An thawh chhuah rah kha an tawrh a, eng te pawh kha thup ruh bo sak daih a ni. A en leh lutuk chuan Satana khan a tih tur a awm dawn lo a, Satana khan an thah chuanin thlemna kha awm tawh dawn lo a, midang zawng zawng khan. Kan thawh chhuah rawh lawmman kha kan dawn tur a awm dawn lo. Chumi thuruk chu tunah hian ka hrilh ka hrilhfiah hman lo ang a. Messia pawh hi kan nghakhlel viau nang ata a rawn awm hunah Rambam khan engtin nge a ziah? Amah rawn awm hunah en chhut eve en khawva a ti. A chadik te pawh khan Messia rawn fel a rawn kal zawh hnuah chuan i fel pawh khan awmzia awm tawh lo, tumah an sual peih tawh dawn lo. Khami huna i fel khan i felna avang khan lawman i dawn belh tur a awm tawh dawn lo. Chumi thuruk chu awm a ni. Chu chu kan hriat thiam chuan he leilung khawvel leh maximum challenge a awm lai takah hian Setana thlemna a chak lai takah hian kan bei fan fan a, kawng dik kan zawh a hrehawmna kan tawrh a hi lawmman kan lawmman tur kan thawh rim rah a rawn a rawn insiam chhuahna tur a nia, chu chu Lalpa Pathian hmangaihna vang kha lo ni tawh. Keini hian Messia Messia kan tia, Messia pawh chu rawn kal tak ang miang. Kan thawh tur zawng zawng kha rawn thawk zo ta sengin, khami zawh hnuah khan mi mi zawng zawng an fel vek zawh hnuah, mi sual reng reng awm tawh zawh lo hnuah khan an fel teh lawm an i dawng tawh dawn lo. Chumi hrethiam ho chuan khawvela buai laiah hianin Messia rawn kal hma ngeiah hianin kan thawh tur zawng zawng kha kan thawh chuan lawmman kha maximize, maximum, in a tam thei tawp ang ber kha kan lo hai lut hman dawn a ni. Chu chu a ni. A chhan chu mi rawn siamna chhan kha ama famkimna kha kan thawh rim rah a zir tih kha a nia. Thawh rim rah kan tih kha maximum level ah hian kan dam lai ni khua ah maximum challenge mi rawn pek a ni. Messia rawn kal ta seng thlarau lama i challenge tur zawng zawng kha rawn solve sak vek ta seng problem awm ta lo sengin lawman i dawn belh tur a awm tawh dawn lo. Chumi avang chuan Messia chu rawn kal tlai sengin ka tihna ni lo. A rawn kal tlai pawh khan kan tih tur kha kan hriat chuanin kan buai em em thei a, i awmzia chu kan vui chuang tur a ni lo, kan thawk tur kha kan thawk tur a ni. A nih chuan engtin nge ka zawm khawm ang? Messia chu rawn kal turin ka nghah lel a tul nge tul lo? Tul teh reng ang chu. Keimah tan ni loin Lalpa Pathian tan. Lalpa Pathian hming Khawvel pumpuiin an hre lo hi na ka ti a ni. Keimah lawmman ka dawn leh ka dawn lo ai khanin ama hming ropui khawvel mipui zawng zawng hian Juda te leh Jentail te zawng zawng hian ropuina siamtu ropui zia an acknowledge lo hi an hrethiam lo hi hei na ka tihpui avang khan Messia kha rawn kal tur kha ka nghak fel zawk tur a ni. Keimah in to delh zawh lo vang ni lovin ama ropuina tur rawn lan kha khami kha ka duhsak luat avang khanin ka nghak reng tur a ni. Chuvang nitin in ka nghak tur a ni reng lo. Chuvang chuanin Pathian thu a kan fel theih chuanin Keini chauh pawh ni loin thil siam zawng zawng, universe zawng zawng pawh hi kan siam tha thei a ni, kan chawi chho thei a ni. Chu chu a ni. Ok, vawiin atan chuan chuti thleng chu tawk thrih se a ni. Tawh dar a ba.